ทันทีเลียมตาคาน RSP-in fapa lo nei rang tin video kan siama min an en du hle aum je chu RSP-in fapa lo nei ni chuan mi pui nan ngai event video tina ni a fan nei de nei lo chung chang hi min kan ngai event video tina ni ya ma se a video chung kan han en tak tak kha chuan a fapa anei thua soi hi mi khring ni rovin a wi vul zo ka ni ti kan khale ta ni kha chu tiang chuan he tiang lam pang video lim om lam pang ni thei si kan siam ta zeu zewa ma se enga motelai khan fiam thu poni se ka du lo tiang hi chu min lo ti to su ti hi kan ton le zeu thina wangin kan ti khat ta deuh hleka chu wang chon lung len thak e mai tin kan han ti le don ani RSP-in Nau pole tlat mai amma kha chuan a fapa chungchang a soya ma se ui te ro ni de ya chuna chuna fapa e fanwe chungchang a sei ro ma se ui ni rovin khing nau te tak tak a pothatlat mai he hian ngai tu na tikal thui khop mai zel din don tai la e he fa chu lo nei tak tak ani hi ti tur po om mai thei ma se a profile kan vakala IG lama account na kan valuta tiang hian nau puak puan tha deuh deuh moi si chi khang khang zam zo handloom ma hian leitu om boke kan veng nau te mel thaber baby je vernen puak puan kan lo fakani hi ti na puak puan fakna zo khalo ne ya ti chuan kan han en zela anau puak dan po a zei te to khop maya khong deuh a maya tu wang chu ma fa chu ni thei lawang ma fa chu ni sekhi aya zal deuh te po khina po me tira nau po dan dik chu ka khabi lo nau hi ka pongai lo wa ke pon chuangina chu wang chuan he nau po khi a fa ni tong a te kan lo be se kha ala ni chuang lo ani ani hian pasala nei hun chuan bo ka siam don manga tira ka khoi lo le bo ko khi chu mi khing te siam thein ni chia lo wa thing le mau le thlai na ten an siam chok thena oxygen chu wang chuan bo ko siam tu chu ama ni lo tu anga yang helai hian got felanu story kan huwa got felanu hian tunlai chu YouTube bak than khat over do hi kan be na savio me ati thokop mai keni po kan over da na zirin min lo la men son hun te po la ve ma na ama ko chu helaya a story a top khar na hi hei chu du thu sam che lawa chu wang chuan kan sei bel lok teang thu bela hian na thok lova ei mu tum te hi englai point khoi huna po min nok sak be kan ni nge ti ni YouTube bak ne na on comment zom dewani wang hian YouTube hi mitam takin na thok lova ulsam taka sum lak lo na anga ngai an om thwen hei hi dot mu hlo mani tia sei ka du ni sum han lak lo zeu nan chuna thamei thei ma se YouTube pa hian regular da ka sum lo lu tu chuan a ha thak teima ka ngai thuak man anga ya mitam tak chuan an pe kher lawang tin chu lo le tle ma ul som dan dewa chuan milak deuh mi nan du deuh an star sa nia kan thil ti piang an en lue chu tiang khupa mi na min du ni ro chuanin ati dan ul som om le ta ma su milak deuh nia mi du ron lue ni thil ul som lo tak mai ni wangin ala ul som chuang lo kan ti fowange a ul som lom tun la ya enga mo chan sin thak deuh te news viral Facebook a lu dela khati ang video viral kha upload chhongi la ri akila chuan views kan nga thu nga ul som takin poisan da lu te ni mai lom du lon chung ke bo ti ve thei ro tu ti ngai dan lo nei ni mai theya ma se social media platform hi YouTube ani mo IG ni mo Facebook ani mo video upload chona ri ek lue hi YouTube hian a phal ngot lo chu ti ni lo se YouTube mang hian poisa kan da lu sup nga a YouTube lam pang zo hin hlok lo let ling de ton sin to chu wang chuanin thil upload tham khrim te chu thei chu ma se sum lak lo nei to chuan YouTube hianin kha kan sum lak lo na video kha ke ma ni video siam ani yam ke ma ni na kan edit ani yam kan content ani yam tin mi video kan react ponita se kha kan video react dana khan ke ma ni om chuakin kan react chuak ani mo kan editing kan siam dang la mem ti zong khan en ve ka chu tiang ni lawa ole chu tiang kha tiang chu ni lo en angu tia mi video play to pa a to pa comment le ka kha tiang a ti ching tam takhi YouTube hiam poisan pe du ngot chuang lo ti hi khriat tu ani an lo la lu thu mo kan ti hian kha tiang a ti thren chu an channel kha than hi thuma a chemai a chia kan ti khanin abo ni rovin poisa du theina dai te khan off day zel poisa du dai ten off day chon video upload chok ma se jiam wak lo ma se min channel an siam ve towa min an lo khe ve lak lo towa han ti u ka ti lo le dai si aya an ti chun zo mai ni a poisa du ta khi chu kheng de je kania chan chin therapyang mi video kan chuak therapyang ri eka ti kuala upload chonga ti ya tina zong hianin poisa na lu thei lo ani lo chuan YouTube hin hlok lo vek don sin do tin tun ma poisa lak lo na man thei si tun hom han thei to lo bok chu
video ngai upload non tam lo tuk lo upload hian poisa lo thei mai ba ka channel a chedu bok viral video kan ti te film thu viral ti te heng te hi hetiang upload a ti te hian kan channel na chet pui thrin a chet pui ka ti om je chu kha kan channel a khan mi na tho ha sa manga sum lak lu tumna signal ani mo khatiang lo om khan khulam pang hun puilam atangin I channel hi kan dan siam abo che nangma original ni davin mi video siam to sa mangin poisa alu tlat mai chu wang chuan I channel hi poisa lu thein hi kan off etin an on off mak zel chu wang chuan in chu thiang an off to phe chuan dil le to chun thla thum te nga ya an lo pom lo phe chuan thla thum dang ngai le kum kha thi ol som te hian a zong zong mai ni chu wang chuan in poisa lak lu nan le khati nga ta na kan lo nga ya poisa ol som te la lu tanga kan ngai hi fu lova chu mi ni lo chuan in views nei tam du te subscriber nei tam du te wang e chuan in an tina sa view maya poisa du wang ta khi chuan in tiang ang ma se poisa hlok ta ka nei ta hi chu an om mangai lo than hi thum te chu hlo an lo nei ve deuh keu keu pon ni mai the ma se an de ngai lo tiang hi chu wang chuan in YouTuber tam tak sum olsam taka lalu tanga kan ngai na hi pai bo hun view maya a YouTuber te kan soi tlem boka chu wang chuan in thatina mi video siam sa manga sum lalu them he manga kan ngai na hi dot mu hlum in bum na mai ani ti kan khre tangai kan thil mule khre zong zong hi o I vek lo tur ti te poi khre thiam ngai channel la tak tun la ya phe chon han soi tai la ni zong zong na khre do kang ti thei tur ania ani po hi a YouTube siam atanga kum thum kum li na vela pa ngai de win thatin ala lut ve chau chu ti chung po chon han chele zeu a om fo mai thathum lak lo lo a diu non le nga yang te a chan che wangai kan ti chuanin tun lai video kon chuak tha ala ka piang roi ek channel an ni wangin an channel kha a him lo em mai ni chu wang chuanin ni pui tam tak hian in suman lu them hem na pothok manglo ol som te ya ti anga kan ngai ni chon ti ven tum chinira kan be dong wang bia wang sum la lut tu kan thok kan ti hian thlan tui luang zoi zoi khaw kan hisap ani chon office an thok te zai thiam kan ti te tiang ho te hi an ei zon na a ha dam lu tuk kan ti sak vek anga nia chu wang chuanin dik tak a sum kan la lu don ani chuan engma hi ha dam tak tak lo lo games khel manga ei zong thrin ho po hi e games khel mani se an nin viau chang le an ti lui ve fam chang a tam zok ti hi atong to tenan soi ni ti kan khria tangai ni ti kha ton tu ma hian ka han soi bel la kan chu vun check up na call hi chini kan neya chini mangyan uluk le fel fai taka enani training chuak thlap certificate nei thlap kan ni boka a en man hi cheng zanga chawani e hei hi vun chung ril ber en na ani a kan vun chung ril te hi ala tha in en kol tak ala ni empty te min sha tira kan mai duk te chung lama a omem kan mai bol te kan chham wak kan engkim kan taksa har sat na te hi a chung lama hianin a omin a tha in a chalawem ti te po min en fia fel fai sak vek mai ani tin heng mei ba ka hian kan vun kan kum mil lo lu tuk awanga vun chwar te kan vun thu lu tuk te kan kum ne kan mail in phu lo lu tuk te po kan lang upat chan te po kha he kan khol hianin uluk le fia takin min en saka min shil fia veka in en kol dan tur te po min shil veka ni a chen te ro chu en kol thei to lo khopa vun che to te po an lo om china en kol thei te po an lo om chin bokani ma ni in shet chan hi apoi mo in en kol dan kan thiam thei na turin vun che ka phi kan lo nei ve cheu don nia